CHEMTE THLA PHUBA Bung lina ni somni paruk October tho channi rinzuala chu policy pa chuan omle tareng mai achol la hi aril ru tak chu achol lo hle mai anu chuya chuan aril ru pek em awangin achol chung hian a om mai man lawani saiza mate in atanga thalak a ruk chu a han ena thalak alang pangazinga pathum chu an thi to a meiche pahnih lang ve te ero hi chu an la him ri a chu thalak alang lo po chu he serial killer hian a that thei tho ti chu a hria a ma se thalak alang te chu thi dan in ang tak takin an thi ani ti chu angai twa na sa hle ani meiche pahnih thalak a om te chu aruk a lo en thli thlai turin an chen na hnaya police station chu an ho tu pa chuan a hria tira tin kho chunga an omle omlote an jin chwalo te po aruk thei ang bera lo en thla a thata ka lo record turin angen vek bokani meiche pahnih zinga pakhat churin zuala po hian hria a amesha chian tak po ni in a hria chung meiche pahnih te chu engwanga himbik tlat nge an ni ti chu azona pakhat chu ani renga a thala kola chang hian twal thatu hian mi pa chau hi tha adu poni mai thei bokani chung meichia te chanchin chu a chuita a lunglei atanga hoka aizola zan khataria ka abese angein meiche zinga pakhat jok chu aizol chan maria omani a tuna hian aizol saron veng le chinga veng injina bazar pui atanga naite a hotel asiama a hotel mingpo hotel akampi ani he hotel nei tu hi pizo ma chhuani ni a Pune a hotel management zirin azir chwa nu hian aizola hotel a hongta ani Pune a zirna college ming hi Metropolitan Institute of Hotel Management and Catering Technology ani nge a he college hi maktak main Solapur rota om thawani zana chuan leng chhuak lovin ina chuan a oma rami chu han phone dona a phone number a lak thei hil dai ti a hria a khazan hlim tak kha a han ngai to leta voi ni lai ho tumin ading uk to a ma se rami khan a phal tak tlat silawa chuan anin alo thlel ve box sinen holovin a thule ta kha ani a du tho taka anin fo lai te khan a kut chu hlei veu ma se rami chuan alo pai thla zat zela a ombor tak ngal po a khoi hlei thei lo kha ani meiche ol sam tak song ani hau lo mai a umdana khan ati sa chak na po chuak na sa ve hle ti a hria a thalel tak khan akwa in a fu na kha alo dong song kha ani a ombor ko la in ataksa aron nek zong te khan azaw thau ti chu a hra chiang mai ma se ram ri khame ro pel du tlat lo hetianga meiche z om hi atong khat khop mai enga ma a lo in pe ma em an omlaya ramiti ang meiche za om a han tong chu van nei poi intia arilu tak chuan alom veng mai ani tunlai meiche tam tak chuan inti hlimna chi khata an ngai to ni mai hian a hria a hetianga inwong thiang hlim hi thing anti to zo kani ma se chu churin zwala ngai dan ani velawa kopui te ta na mi sul nu chia poi ti na nei mya lo an tamta hi Christian na ti dal tu pakhata angai ani khatia taksa in seriala an chutlai khan ramipa mu theilo chu thingpui lum tumin an room atang chuan ron chuak thut maya rinzuala po chuan ho hun viau to ani ti hria in a ding chuak thuta rami po chuan chethiamin po na chuan thla turina zui chuaka gate a chuan rengyal du tho taka anin fole nu chuan a hota kha ani a tuna an ina om to na a aril ru chu lungleya a om veng mai ani amut chuak chuan aron zem chiaya mu mangne na in chia pia don chia ti chuan a phone ri chuan a ti hara hello ifa indu ve I call be sein ka lo chang reng chin cha min call du silawa meichha zokin ka call ta che ni he ani hi I number min pe phal silawa call ngai na ka shelo che lom ingai sakle silawa ka pe man lo che ni kha ingtin nge ka number sha thei zo ka ka du zong le sha du zong chu neya ol sam lu tuk katan chuan ol sam ve lawanyang I du tok lo ti na ni mai swal viao lo mai te kanin mule huna I du aya rei ka chel mai tur chen ya du tok nga masa jok chu nang mai ni kha
icham reido nem lo phei le thwai ro o rin zuala chuan rami o sha chuan amu chhuak reng a hre chang to lo puma wana hne na tangin a number chu alo dil ani oma meichhia zokin han phone masak chu she viau ma se rin zuala tan phone ngai na a omlo ti a hriat awangin a phone roi mai ani reitok fangan in biak nu chuan phone chu ada ta a October ni somni basari thole ni tlaidar thum vela chuan a phone chu a ri a rami bokani ringin phur takin a la a ma se thingdol atangin a lo ni a o karon chhonga lang a motor number khamin ron thon la in ina karon mu chawang che rin zuala chu man mo taka in siamin thomnu hak thlak chau kengin apa kar chuan aizo lam chu apan ve ngala a thil chui lai chu a mor bok nai to ni in a hria a puma wana po in darnga vela chuan aizo la lo thleng ve to nge yang le kong chu mun chen khat la ya chuan thaviau ma se chen khate ro chu a chiat em awangin adu ang chuan a man mo theilo hle maya darkar chan ve vela tlan nu chuan thingdol khodai chu a thleng don ta a khwalu chuan man mo takin ama ron bitu te in lam chu apana man mo takin aizo lam pan chuan a chuak zui ngalani daruk le chan ve vela chuan aizo chu thlenga a chung te ina motor da hnu in taxi in puma wana lo nga na tur hotel orchid chu apan ta ngala dar saria puma wana lo nga na room chu a thlenga room atanga chuakin restaurant a chuan in thun puar turin an kalta a an in thun puar nu chuan hotel ekampi lam chu chian turin an kal zui ngala puma wana chuan an thil chui le hotel ekampi in zom na chu she thiam phalo hle mai rin zuala shat na a chuan a in ngat top mai ani hotel ekampi chu mi shat lau tak chungin an en fia room omdan le an hotunu chen na big phei chu an en ulukin an chin chia chiang bika zandar som hnulama chuan gate an khar to a hotela lu chuak tur chuan phalna lak angai to ani security that em awangin a hre chiang to hnamdang le foreign atanga local te po in an pandon fo chin an du anga an chian nu chuan hotel orchid lama chuan an let le ta a sana an enadar kwale minute somni panga ani a thutngot ai chuan ti in khuma chuan an bok zala reilote a puma wana chu a hnar ngal suk suka rin zuala po chuan amut reng chuan amu hil mayang ti hlawin a tho chuaka chua CHEMTE a chuan a veiton seka sana chu a en sek boka som pakhat le achan ve arik chuan puma wana chu kai thawin an in phi hara an police form khu turin overcoat an have ve a an chuak dun ta a hotel ekampi gate lam lan theina a chuan an tom ta ani zandar som pahni arik meu chuang kholaya mi an tlem to kher mai motor lian beng cheng tak tak thom mai lo chu thom dang sha tur pu om to meu lawani sana chu apa ngai na kalbek beka rin zuala chuan sana chu minute tina en ni mai o phiana bi nguna dar khatrik ma minute nga vela chuan kar pakhat chu anom na thlang lo kong sira chuan ron ding dot maya a chunga tang chuan meichhelian angreng tak hi aron chuaka hoi zak zak pa ina phone chu phora tu emo hi bia a abiak nu chuan hotel lampan chuan a kalta a chuti lai chuan hotel room pakhat po chu a eng zui ngal boka chunu chu gate a thlen don chuan a khoi let le zak zaka gate a chuan har sat na nei lovina lut tamaya tlem an nga hlek nu chuan rin zuala te pahnih po chu hotel lampan chuan an in zui chuak ve ta a thom dim taka kalin gate a chuan lu an dila security chuan an lu alo phaltat lo mai an police card an hmu ti chuan security te pahnih chu an khong ot maya gate chu an hon sak ta a man mo taka lutin hotel nei tu pizo ma chhuani ria na lam chu an pan ta a an pistol chu phorin kongka chu zoite hon tumin an han nama ma se a chung lama alo in kal tlat mai an han lam waka chet po che ei lo an in mel ren ro na chuta hlam nga vela chuan tolkirin chak taka tlan chungin kongkhar chu an darin an han su thuai maya kongkhar kalna chu ari ropa an ni po chu room chunga chuan an pailut khut khuta an din marwal chuan nu pakhatin hotel nei tu aka no chunga CHEMTE a alo tin mek lai chu an hmu a chunu chuan
police pahnih a hmuh chuan a tho thuta a CHEMTE chuan rinzuala dara chuan vitin kongkalama chuan tlan chhuah atuma puma vuana chuan chu nu chu a ke a lo dai khalin a tlutur chuan kongkhar chu a tauh khar thuaya puma vuana chuan thut bet zuin abana chuan hanla katuma ma se chu nu chu rin a in a lo tang thei tlat mai atlukna lama chuan a CHEMTE chu a thlawa CHEMTE chu charvatin a han thlek thuaka alorin angche in tual thana CHEMTE dang tenen danglamna anei lowe moti mai turin a in anga rinzuala chuan puma vuana chu pui ngalin an man bit theita a security le an kyang lo kariak te po chu an thoma chuan harin an ronda khwang hloma security pakhat chuan an pi ka hno na chura chuakin a phuarna te chu a phel sak boka an pi chu khur deuh dar dar chung chuan a ron thu chuaka hotel atang chuan an in chhom chuak ta a hotel atanga an chhuah pa chuan rinzuala chuan kapi i local venga i hmel tlat mai min ron zui thei angem ti in a zota hotel nei tu pizo ma chuani chuan khur dar dar chungin o ati tham chiaka kong an thlen chuan police motorin alo ngak reng to a rinzuala chuan an buai noi chung khan thana lo phone man reng to alo ni a thana chuan DSP mail fel veng wong lo thu vung mai an hmu chuan makan ti tlang hle maya rinzuala chuan alo shed lok to awangin makti mail apulem lo akianga chuan police pakhat hi pen le lekhabu kengin alo thu ve boka rinzuala le puma vuana te chu thutna oma chuan thu ve in police dang te le pizo ma chhuani te chu mundanga an lo om thunga in puan na chu ka ming chu Lalngaihzuali ani a ka pa ming chu lalding luai ani a kanu ming chu lalbiak engi ani kumsang khazakwa somkwa pakhat me ninga khan kapianga nursery atanga class 10 thleng St Peter English Medium School la kakala 12 ero chu St Paul's Higher Secondary School la kakal thungani 12 ka zo hian Punia College kalin Arihan College a arts subject kala a MIZO kan tlem em a commerce la MIZO tlangwal pakhat chu omve a ma se kan in mungai meu lawani kan graduate kuma kan in cheve chawa a ming chu Johnny lalrem moya ani a felin mi kher thiam khop mai ni khat chu kan hodon na ya chuan min ron phone kan omna hnai dewa om MIZO te chuan farewell party nei an ro thule an party nei na mun tur pu an hau fel to thu min ron shila ke chu ka chwa ve ngai lo awang le kan hostel warden strict em awangin ka kalve the karin lo thu in kalo changa ani chuan dil lui tur le kalve nge tura min som pa chuan ka chian tur mei che pakhata om ve thu min shila MIZO tlemte kan oma in mulovin mi namkara kumrei tak kan om to a zan in chau churon tel ve sham ro tia min som ve ta ka chuan kalorem ti ve ta a result ngak mai kani to awangin kan warden po chuan alorem ti ve maya zanda red vela chuan min ron lama hotel na trach lam chu kan panta a hotel na tracha chuan dar som pani vel thleng kan oma chumi hnuwa chuan ho kan tin tua ta a kan chian nu zo ma chhuani chu kan thla koi ma sa a midang pathum Andrew van lalmwana saiza male Johnny lalrem moya tenen chuan Andrew motor chuan kan hole ta a kan hostel kan pan mai to tura ka ngai lai chuan mundanga min shwaya an zurui chu an tong por to hle maya in pakhata min shwai lu tin an pathum chuan min pong swal ron ta a ka thei to pin ka tang ve a ma se ka hne ngang lawa wangin ka thiang hlim na chu ti chhia tina om ta ni karil ru ana em a ka ngai zong ka pasal ani hun chawata na ka thiang hlim na ka lo von ve chu ti chhia sak ka lo ni ta achang chuan in ti hlum mai te ka du rum thin ani engtin nge PHUBA kala kang ti chau chu karil ruwa om ta a hunrem chang ka zong renga katana chaber turani beisein MCS chu ka be veta a vane thlak takin katling ve hlau maya thingdol video wa ka om veta a kolasi pachangin langin ka office mai chinani kanei hluber min chu saktu te chu karil ruwa an om renga engtin nge PHUBA ka lak theyang ti in ka ngai tu a voi kha chu go hatia ka zin tumin dor pakhata hian CHEMTE dorzon khat in angdeu tha ta an da hi ka hmu a chu thil ka hmu chuan ngai dan thadeu ni a ka shat chu ka ngai tu chuak ta a
ma se avai chuan leia chulna ka shashan lova dorzun chan ve chu leika dil ta a an lo rem ti awangin ka leita ani huna local le dewa ka thil tum ti puitling tur chuan malak a hun to ti ka sia khang min ti chetu te kha an chan chin ka ngai ven renga aizola kar kha training chuan lamin aizola kal tur angin ka insoya lungleya ka tlangta a aruk the angberin andrew chitla chu ka entla a a duty hun le a ho hun te ka sha nu chuan a zan ho chu ka lo changa mun rem chang ka thlan fel nu chuan a lo ho chu ka changa ka kuzia te an shat lo nan glove ka bun lok veka ka lo phar dinga khongai thla the angberin ser kondam do ina kalangai thut wang le chan maria ka chungten min lo nga thu ka soi chuan min khongai ve nyang chu ka chungte ne na min da ngal tur chuan min phurta a mun fian real kan thlen chuan ka zuna chwa thu ka soya kongsi ra chuan side ta motor ti thi cha ti ka sha chuan ka bag chunga ka chemte da chu aru kala chuakin ama a secret bomb chu ban tum ni om ta kalangin a oma ka vitta ani a omle zel dan chu ka sheto lo ka glove bunero chu ka phel sok soka ka akthata a ka motor omna lam chu ke in ka panta ngala mi mulawa ka in saseng thei chu ka lom khop mai police lam rin hlel ka kai lo ti ka shat chuan ka lom hle maya atu ka hole mai tum a karil ru ka siam lai chuan saiza ma kholai leng chu ka mule hlau mai ma mitlama ka mer shat te zara engtin ti ni mo saiza ma phone number chu ka nei theile hlau maya chumi mang chuan saiza ma chu ka thlem chwa the mai ka ringa ni bung lina atop ta e